Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat dah khawm bung ngana bai hriat a hil thang. Ka thenawm in ruakah tunge awm by Kenzo Siakeng. He ka thil tawn hi hlauhawm khuruai leh ngaihnawm turu chu ni em em lo mah se ka thil tawn mak a nih ve miau avangin ka han tarlang ve dawn a ni e. Kum kalta 2022 kum tir lam mai ami kha a ni a, kei hi thingtlang khaw pakhatah zirtirtu hnathawkin ka awm ve a, Ka thenawm lawkah hian Bengali mi vai nupa an awm ve bawk. Hnam dang mah ni se inthenawm ta chu kan inbe ve fo nghe nghe a, mahse, kan Mizo puite nena thenawm inkawm ngaih tak ang erawh kan ni lem lo va, thenawm fel leh biak nuam tak chu an ni ve reng tho mai. Hun leh ni te liam ve zel a, ni khat chu chu mite nupa chuan an in leh lo chun chhuahsan a, an ram lama hawn tum thu leh An rawn let leh kher tawh loh tur thu chu min hrilh a, chutiang teh thut a nih vang chuan an ram lam an chhungte ah harsatna a awm a nih ngei ka ring ve mai a, chanchin chiang zawka ka han zawh lahin chiang fakin min chhang bawk si lo, ka rilru chuan ngaihdan tawk ka lo siam ve ta ngawt a. Tichuan hmanhmawh tak leh an thawmhnaw bawr tak nen an inluah chu chhuahsanin an kal zui ta hlawk hlawk a. Inthenawm inbe ve fo kan ni ti mai la, anni nupa hian Mizo tawng an thiam bel lutuk lo va, chuvang te pawh chu ni ang, kan inbe tam lo va, kan intlawh pawh tam meuh lo. Inthenawm e ti lo chuan kan inbiak khat tak em avangin chutian chhuak ta pawh chu engte ualah mah ka ngai lo, sawi tawh ang khan chin han inzawh pawh khan min chhang chiang lem lo a ni. Ka school bang chu in ka thleng a, thenawm te awm ta lo chu a eng emaw reh ve ruih mai a. Zanriai hun dawn tawhah chuan inbual fai turin bathroom lam ka pan ta a, ka bathroom leh kan thenawm te in lam hi a inhnaih leh zual a ni. Chutah le, inbual fai tuma ka inbuatsaih lai chuan kan thenawm te in atanga tawng maksak tak tak lo chhuak chu ka hre ta a. Anni khan chhuak ta kha ni si a, tin, an inluah pawh pawn lam an kalh vek bawk. Tawng thawm chu ka han ngaithla chiang a, inhau thawm ni maiin ka hria. Nakin deuhah phei chuan aw ka vin leh inhrawk thawm a ni ta ber mai, a mak ka ti tak zet a. Ka ngaihtuah zui a, anni nupa khan rawn kir leh emaw ni dawn ni? Mahse, kawngkhar kha inkalh niin ka hre bawk si. Chutah, ka hmusual pawh ni thei tiin ngaihtuah zui lem lo chuan ka inbual fai zui ta a. Reiloteah zanriah ei tur chuan ka inbuatsaih zui ve leh a, tichuan, zanriah te ka han ei kham hnu, zial zuk pahin pawn lamah chuan ka han tei chhuak a, hei hi ka chin ve fo dan a ni. Kawt vela tei kual pah chuan thenawm te in lam chu ka han hawi a, an in chu tha tak mai hian a lo inkalh thlap mai nih chu, a mak ka ti hle mai, ka thawm hriat kha ka beng chhe ri nge ni ang tiin ka ngaihtuah let vang vang a, mahse chiang tak khan ka hre ngei chu ni si, ka thawm hriat leh thenawm te in lo inkalh chuan ka ngaih chu ti tha zan ta lo va, mahse hmuh tur leh thawm hriat tur a awm zui tawh lem lo bawk a, ka ngaihtuah zui ta lem lo va. Khua thim fel khat hnu chuan veng sang lama leng chhuak turin ngaihṭha lo ru tak chung chuan ka kal ta a, ṭhiante nena inkawm ho kan ni a, zan rei fe kan meng a, dar 12 leh chanve velah ka haw thla ve ta chauh a. Zan rei tawh tak a ni a, kan veng lam hi veng mawng lam a nih vangin in pawh tam lo va, thawm pawh a reh ṭha ruih ruih khawp mai. Tin, daipawn lam deuh a nih vangin a vawt viau ṭhin bawk a, Ka in luah leh kan thenawm te in tih loh ah chuan a piah deuh thui fe kal ngai a, in pakhat luah tawh loh hi awm ve le ni mai a, chu bak chu veng mawng lamah hian in a awm meuh tawh lo a ni. Tichuan chutia ka haw thla chu kan thenawm te inzawn ka thlen chuan tlai lama ka thawm hriat ang chiah chiah chu ka hre leh ta, in erawh pawn lama a inkalh tha em em mai bawk si. Ding datin ka han ngaithla chiang ta a, chutah le ka thawm hriat zingah chuan naute tap thawm leh ke per deuh chhet chhet ri hi ka hre tel ta mai nih chu. Chu thawm chuan ka thauah min man ta tlat a, ka tiril a khur zui nghal hlawk hlawk bawk. Zepnak emaw thawm leh tap ri mai mah ni se, tlangvala pumpa ka khur chhia chu ni mai e. Tichuan ka inluah lam pawh pan ta lo chuan ka thianpa rem rem a. Health worker hnathawk a awm ve in luah lam pan chuan ka tlan chho nghal hlawk hlawk a, hlau chunga tlan tih takah chho zawng mah ni se ka thleng rang khawp mai. Rema in ka thlen chuan ani pawh mut tumin a lo inbuatsaih vel mek a, phawk hrak a lut chu min lo en chiang fu leh nghal, thil awmzia te chu min zawt vel luam a. Chutah ka thawm hriat leh ka thil tawn ka han sawi chu a awih hmel vak lo tih hriat tak hian nuih deuh pahin zanin chu hetah riak mai rawh min ti ta ngawt a. Chutah awih lo tih hriat tak hian ka thil hriat chu min zawt nawn leh a, ka thil tawn hi ringhlel em ni, i awih lo em ni tih pah chuan hawh kal ang, fiah turin kal ang tiin ka sawm nghal bawk a. Dik tak chuan ka lawm vak lo, mi hlaving kan tlan chhe ve em em a, lo innuihsan vel mai mai chu. Zuk fih ang ka tih leh hnu chuan ani pawh chuan ring lo leh awih loh hmel zet hian ani hnu kal chhin ang hmiang a ti a kan inzui thla ta a ni. A hmun kan zu thlen chuan thawm ri engmah hriat tur a lo awm tawh lo a, Remrema chuan i beng chhe ri mai mai aniang tih pah chuan hawh ka let chho peih tawh lo zanin chu inah riak mai ang a ti zui a, ka inluah chuan kan lut a, thingpui te lumin inpah chuan rei fe kan ti ti leh a. Chutah, thawk leh khatah hmeichhe rak thawm rap thlak tak kan hre ta mai nih chu. Chu zet zawng ka thian Parema pawh chuan mak a ti kher mai. Kan thutna atang chuan kan kang dun zawk nghe nghe. Rema pawh chu eng ruai a ni bik lo, a hlau ve hle tih hriat tak hian a hawi kual hruk hruk a, a kimki ve chawi chawi. Chutiang kan nih tawh mek lai chuan current la awm bawk si lova, awm a nuam mawlh tawh lo chu ni e. Nakin deuhah chuan kan insawi huai thar dun ve a, chian ngat chu kan duh leh ta a, mipa ve si han fiah ngam loh chu ni bik hek lo le. Tichuan, tunge tih pah chuan thenawmte in lam chu kan pan dun ta a. Ka hnathawhna hmun hi thingtlang a nih vangin current a chhe em em a, emergency light ang keng a ni. Chutah kan va thleng chu tukverh chu thawk leh khatah lo inhawng thuai mai a, chumi rual chuan inchhungah chuan mihring ruangam ni awm tak kal phei fua hi kan hmu thei bawk. Tunge ni ta ang le? Tukverh darthlalang te lah chu tla keh deuh vek mai a, ka tehkhin thiam dan ber chuan thli na tak thawk ang mai hi ni. Mahse, chutiang thli na emaw, thli thaw emaw pawh awm der si lo. Hlau dun viau e ti lo chuan rin dan ka nei a, tu emaw hian min tih thaih a tum a nih dawn hi ka ti rilru a. Intihuai lui chung chuan kawngka chu chhut chhiat ka rawt ta a. Kawngka pui kan han chhu chhia chu inchhung lam chu kan han en kual a, bungrua pakhat mah hmuh tur a lo awm hauh lo. Nimin deuh lawka Bengali nupa luah ni si kha a rim chhe em em mai bawk a. Ka sawi thiam dan ber chuan a ti deuh hmur a, a rim tui lovin a thang em em bawk. Chutia thil hmuh emaw, thil danglam kan tawn zui tak loah chuan lut zui ta lovin ka in lam pan chuan kan phei leh ta a, kan hlauhna pawh zia leh viau tawh. Chutianga kan phei hnu rei lo te ah chuan thawm hi rawn awm zui leh nghal a, mahse en leh tumna kan nei tawh chuang lo. Chumi zan chuan zan khuain thawm hriat tur a awm hi ni mai a, kan muhil tha meuh lo a ni. A tuk khua lo var chuan thenawmte in enfiah tur chuan kan phei leh ta a, chuta kan thil hmuh zet chuan min thawng tak zet. Kha mite nupa khan ramhuai an be thin a nia nge tih turin ramhuai biakna hmanrua ang tur pui pui inthawina nei thin ang mai hian eng eng emaw thil maksak tak tak leh ramsa luruh te, bawm maksak pui pui te leh thil dang dang mak tak tak hmuh tur a lo awm nual mai a. Chung hmanrua te chu la khawm vekin kan hal ral ta vek a ni. Tichuan, a tuk zan atang chuan thawm hriat tur a awm tawh lo va, vawiin thleng hian thawm emaw thil danglam hmuh leh hriat tur a awm ta lo a ni, tiin. Kawmthlang Pitar thla. He thu hi kan thiannu Aizawl veng pakhata miin hmaichhan ngeia min hrilh a ni a, a hmingpui tiin ka han tarlang ang a, an veng hming leh midang hi chu tarlan a rem dawn lo va, tin, kan sawi tur pitar ber hming pawh hi a dik tak ni lovin kan phuah leh mai dawn a ni. Tunah ka thiannu sawi ang hian kan dah leh thawr mai ange. Kum 2016 mai kha a ni a, Aizawl veng pakhata thil thleng a ni. Kan veng hi khawpui chhung mah ni se tlem a dai deng deuh lam a ni a, chutih rual erawh chuan veng lun leh mi tam takin an pal tlang fo erawh a ni lawi a. Kan pa nen kan inneihna hi kum tam a la ni lo va, kan vengah pawh hian hmelhriat kan la ngah lo khawp mai. Kan thenawmte ho nen hian veng dang anga insi lek leka awm kan ni ve hlawm lem lo va, mahse inhlat tak erawh kan ni lo. Kan sawi tur pitar hi kan kawmthlang deuh mai a awm an ni a, concrete building tha leh lian taka cheng ni bik lovin Assam type in pangai ve taka khawsa an ni. Tin, vawk leh ar hi an vulh diah bawk a, ani pi sawi hian chung an ar vulh te chu a enkawl deuh ber thin a ni. Pi sawi hi a fate nen awmin kum sawmriat vela upa chu ni ve tawh. A tawi zawngin sawi ta mai ila, ni khat chu tlai eirawng ka bawl mek laiin thenawm velah chuan thawm a awm deuh laih laih a, chin ngaichang ka han chhuah chuan kan kawmthlang mai a awm pi sawi boral thu chu ka hre ve ta nghal a. A mak ka ti ang reng hle, han nat lawk viau hmain sawi a awm bawk lo nen, chutah kan pa te an zin hla an ni bawk si, naupang ho nen chauh a awm kan ni bawk si a, ka lang thla ve nghal hman ta lo va. Kan pa hi hmun hran hranah hnathawkin a zin kual deuh reng a, a chang leh kan nufa kan zui ve mai chang pawh a awm. Hetih hun lai hi chhim lamah kawng siama contract hna thawh lai a ni. Tichuan thimhlimah chuan kan thenawm nu tho Pitluangi te rual chuan ka zu lang ve a, naupang te nen kan ni nen rei tak pawh awm lo chuan ka haw chho ve leh ta a, ka hritlang luna nen mipui boruak nen ka ri thaw luk leh nghal. Thimhlim deuh mai a la ni bawk nen ka khua sik deuh reng avangin ka thiannu chu min riahpui turin ka sawm ta ngawt a, ani pawh lo rem ve maiin rei lovah chuan a rawn thleng zui a, ka lawm viau nghe nghe. Hmeichhia tih taka dawi mi ka lo ni leh zel nen thenawm maia mitthi awm bawk, ka thiannu ka sawm chhan pawh hi ka khawsik vang chu thuhran ka hlauh deuh vang a ni mah a, tin Pi Sawi hi pitar phun peih ve tak kawlh ve ang reng tak kha a ni a, A hmel hrim hrim lah kha a tar ve tawh nen a tla duk a, a sam tuak var vo nen phei chuan thlarau ni awm a mawi kha a ni tawh a, a thih chhan pawh a tar thin deuh ber awm e. Ka faten mutthilh hnu chuan ka thiannu nen chuan kan titi dun reng a, kan muhil thei lo. Boruak lum vang lai lo ni bawk nen zan dang ang bawkin tukverh kan hawng a, a daih pawh dai nuam viau. Chutia kan tawng dun malh malh lai chuan tukverh atanga rawn luh tum thawm ni awm tak hi kan hre ta mai a, eng thil nge ni ta ang tiin kan in en phawk hra mai. A ham ri hruam hruam ni berin kan hria a, kan dak chhuak ngam bawk si lo a ni. Nakin deuhah chuan a reh zui ve mai a, khuar in lam zai thawm pawh a ri tha dap dap viau. Chutah ka thiannu Zuali chuan khar daih ang tih pah chuan tukverh chu pan a, mahse a rawn let leh rang kher mai. Pui, ramhuaiin min then khum a ti ta mai a, a khur zui hlawk hlawk a, tukverh kawk chung chuan Pui, Peter-in min rawn en ka duh thei lo kei chu tiin khum kil lam chu pan zui rawk rawk bawk. Kei pawh min ti hlau zo vek, mahse ka hmu ve lo va, i hmu sual a niang tiin ka han hnem ve a, tukverh khar tur chuan intihuai chawpin ka kal ve a, engmah ka va hmu ve lem lo. Chutah tukverh ka kalh fel chiah, parda ka zar lai mek chuan pawn lam atang chuan pi sawi chuan min lo melh kur mai nih chu, rak thawtin parda ka phih phui sawk a, ka tawlh hnung nghal dawr mai. Ka fate pawh ka ngaihtuah chang lo, khumah lawn rawk rawkin rizai ka sin nghal hmak mai a ni. Chutah ka thiannu chuan, I hmu ve chiang em, ka daw lo ka tih kha, rizai hnuai atang bawk chuan a rawn ti ve a, kan hlau dun tak zet. Ka fanu te zawk a la rawn harh zui a, manga ang duh kher mai. Mahse, chu zan chuan hmuh kan nei zui ta lo va, bang hrut ri thawm erawh pawn lamah chuan a awm deuh reng thung. Hemi zan hian thalai tlaivar thenkhat zingah pawh thawm hria leh a thla hmu an lo awm chu niin an sawi thenkhat hi han tarlang ta ila. Tlangval pakhat chuan, Zan dar 11 bawr vel a ni tawh ang, kan mut chhuak intih harh pahin kawnah kuva leh sikret lei turin kan chho va. Pu Zara te garage bulah khian mi pakhat hi ngawi reng hian a lo ding a, a hmel erawh kan hmu chiang lo. Kan hnaih chhoh deuh hnu chuan chumi bul kal vat hnuaiah chuan a phe lut fua hian kan hmu a, mak ti deuhin kan thlir reng a, kan hmu zui tawh lem lo. Kha thil kha mihring pangngai chu ni thei lo hrim hrim a, Light eng khan chhun fuh chiah lo mahse hmeichhia ngei chu ni, thla an tih te pawh chu ni mahna, tiin nula pakhat sawi dan ve thungah chuan tlaivar kha kan tam lutuk lo va, ka pum a nuam lo viau nain han haw then leh zel pawh kha inthlahrun awm nen pi sawi te thenawm maiah khan inthiar turin ka thianpa leh ka thiannu pakhat nen kan phei a. Ka pum nuam lo nen inthiarna ah chuan ka lut a, ka thu zui reng a. Ka inthiar zo chhuah mai ka tum lai chuan ventilation lian lo te an dah chu rawn ri chawrh a, ka hnung lam a ni nen ka en lem lo va. Ka insilfai zawh hnu chuan ka inha tha mawlh mawlh a, commode ka lei a, chutia ka hawi chhuak leh chiah ka thil hmuh zet chu ka van hlau tak em. Ventilation darthlalang pawn lamah chuan kut phah var zet hi lo che kual zut zut mai nih chu ka mur nghal chuai chuai a, rei ka en ngam lo, rang tak chuan ka chhuak zui vat a. Ka thiante ni inthiar tha thei maw? tiin min lo fiam luam a. Ka hmel chu dik lo a ti ni maw? Ka thianpa chuan, Tinge i va hlauh hmel ve? a rawn ti vat a. Inneitute hriat loh lai chuan, Ka duh lo, ka hlau lutuk, chhuak vat ang u, tiin ka chhuak zui nghal a. Kan chhuak fel chauh tih chuan ka thianpa chuan, I hmu chiang meuh maw? A va mak ve, tiin min zawt leh a. Ka hmuh dan chu ka hrilh ta vek a ni. Mithiin kawt kan thlen chuan lut nghal mai lovin kawtah chuan mi thenkhat lo thu te sirah chuan kan thu muang ve leh rih a, ka thil hmuh chu zawi te tein kan sawi sep sep a. Chutah ka thianpa chuan, Nang chu i hmu zia lawm, kei chu khi theihai buk karah khian hmeichhe pakhat thu ka hmu a, i inthiar rei sia, ko pangah khian ka zung ta ngawt a. Theihai kung khi nghing lawih lawih reng a, street light engah hmeichhe thu ka hmu a, mahse ka en reng laiin a bo leh daih a ni, tiin a thil hmuh chu sawi ve bawk. Heng bakah hian pi sawi thla chhuak hian an thenawm mai, kan inpiah deuh ami te broiler leh vawk te chu a boral tanga kar khat chhung vel zet chu khawih ṭe thin a. Thenawm khawveng te chuan kan sawi chhuak duh lem lo thung. A bikin hmeichhia ngat phei chuan kan hlau zual hle a, zana dawr han kal leh thenawm te ina han chuan kai pawh kan ngam meuh lo chu ni. Mak leh deuh mai chu Pi Sawi boral zan hian an ar vulh paruk ngawt an thi a, an vawkpui pawh a naute te nen an thi ringawt mai nih chu. Pi Sawi kha mi mak tak chu ni ve reng reng a, hetia amah boral ve leh an ran ten an zui ve nghal hi thil mak tak chu ni. Tin Pi Sawi thla chhuak hian thenawmte in hrang hrangah lut tur ni awm tak ten thawm a nei fo reng a, kawngkhar kik dawt dawt a lut tur awm chuang miah lo ang te hi kan tawng fo a, a chang leh in banga rawn ham rik vak vak thawm te pawh awm thin a, Khuar inriak te pawhin zan rei lamah inchhung leh pawn lamah thawm an hre zui fo va, zan khat phei chu inhnuai lamah nutling chau hmel taka rum deuh dar dar thawm an hria a, intiam ruala light nen an han chhun kual lahin engmah hmuh tur a awm bawk si lo va, chutia inchhung an luh hnu rei lo te ah a ngai te bawkin thawm a rawn nei zui leh nghal mai thin a ni awm e. Sawi tur tam tak awm mah se sawi vek lo mai ila, Hetiang anga thla chhuak hi tawnhriat ka ngaihthlak tawh ho ah ka hre ve nual bawk nen ka rawn sawi lang ve ni e. Rammi in min um. Mizoram buai hma sangkha zakua 65 kum vel kha niin rawl thar kai tan kan ni a, thingtlang naupang seilian tih takah ramhnuai hi kan ngaina viau a, Sava veh a ni em maw? Thangkam leh lui kal reng rengin hun kan hmang kha ni ber a, tun hnu hian khang hun lai leh tunlai kan dinhmun chu sang tawh tak a ni. Kan khaw hmasa kha kawr tha ni a, kum sangkha zakua 92 bawr khan Aizawlah kan pem ta a ni. Kan sawi tur chu kawr thah kan awm lai thil thleng a nih chu. Tum khat chu keini thian ho pali chu kan rual u deuh, ngur sanga hovin rulei hmanga sangha vuahin lui kan kal alawm le. Sangha lo tha phian bawk nen kan tum ai tlaiah kan haw tul dawn ta mai a, man pawh kan man tha khawp mai. Kan u ngur sanga chuan, Man teuh mai ang u aw, meichher nen kan haw nga ni mai lawm, a ti sauh sauh va, keini lah kan lo phur nasa. Thal tui tlem lai ni nen kan hneh thui reng lah tak a, tlai dar thum vel a niang tih chuan a tawp nan kan ru hneh chin atanga dap chho leh turin kan thawk thla leh ṭham ṭham a. Kan bul tanna tur kan thleng ṭep tih chuan kan piah ralah hian mihring kuk ruih ruih leh inchhawn ni ngei tur hi kan hre ta phut mai a, U Ngursanga chuan chu ramvak te pawn la awm chu a ti liam mai a, kan ngaihven zui ta lem lo. Nghadah chu kan vai zui a, thui kan kal leh hma chuan kan piah lawk mau hmunah hian patling tawng bawrh bawrh thawm hi kan hre phut mai a, kan ding rual thup hlawm. Mau hin khawng ri chawrh chawrh bawk a. Hlau rilru fu chung chuan kan lo nghak ngawt a, mahse an rawn lang ta hauh lo. Kan ngaih a tha tawh lo va, Kan u bulah chuan kan bawr khawm deuh tai tawh a, kan thianpa vena chuan ramhuai ni chiang khawp alawm, apa te sawi ka hre thin, a tih leh phei chuan a nau deuh ho chuan kan hlau viau tawh. Chutah le, lui kam mai atang chuan patling pa fa ni awm tak ruak ngal ngat hian an rawn chhuak ta mai nih chu kan va hlau kher em. Mak ti tak chuan kan thlir reng ringawt a, kan lam an rawn hawi chiah chu kan rak thawt thawt hlawm, lui dungah chuan kan tlan chho nghal hluk a. Chutah ka zuk leh hawi chu kan thlang lawkah hian pakhat zawk chuan min rawn um ta mai nih chu, kan tap deuh per pur tawh a, kan thian pazaran a kel a bilh zui leh nghal. Kha milian zawk rawn hawi hmel kha mitthla ah hian a la cham reng mai a, zawng hmel chiah chiah hian ka zu hmu ni. Tichuan lui dungah chuan kan tlan chho zel a, kawi hnih kan liam hnu chuan min rawn um ta lo nge, hmuh tur an awm ta lo va, thlan fim in min bual hneh tlang teh e, khatiang ang em em a hlauh kha vawiin ni thleng hian ka la nei lo. Kan sangha man leh ipte vel te chu la sawk sawk in a chak thei ang ber chuan kan kal zui a, kan kal til a kan tlan deuh dawt dawt a ni ber. Zara chu u ngur sangan a pawt ta nge nge a, kan thlen hlat deuh hnu chuan thawk kan han la det a, ramhuai chu kan hmu ve ta ngei e tiin kan sawi zui nak nak a. Kha ngei kha an sawi thin ramhuai, ram mi an tih chu nih dawn kha, mihring pangai emaw ka tia, a hmel kha in hmu em? U ngur sangan tih chuan kan lo zawm tliar tliar a, thla la muang thei lo, kan hawi kual hrak hrak reng hlawm a. Chutah kan kal zui leh nghal hlawk hlawk a, rei lovah chuan khua thim tan dawn tawh mai, meichher te kan siamin tunah chuan khua pawh kan hlat chhe lutuk ta lo. Tichuan, zan dar sarih vel chuan khua chu kan thleng a, kan nu leh pa, kan u te ho chuan khaw hmawrah min lo ngaichang thap tawh hi lo ni. Ka pa pasal tha ve tak, a hun lai sakap thei leh ramva chal tak chuan kan hawi her dang deuh hlawm a, kan thil tawn emaw, tawhsual kan tawh leh tawh loh kha min zawt chat ta reng a, kan u Ngura chuan ramhuai kan hmua sangha pawh kan chhar kim ta lo tiin kan thil tawn tlangpui chu sawi a, mahni in lam theuh panin kan haw darh ta nghal a ni. In kan thlen hnu chuan chik deuh zawkin ka pa chuan min zawt leh a, ka sawi chian deuh hnu chuan, Umm, ram min nih chu, khunglai ramah khuan tawng an awm leh zauh thin a, thawm chauh te, i pu te pawh khan kum sangkha zakua sawmnga paruka a thianpa biak kunga nen hrui zik an kheh in naupangin lungin a lo vawm chiam tawh a, mahse chiang tak chuan an hmu lova, thingphen a rawn lang leh zuk thin an ti, ramhuai, ram min nih ngei dawn chu, a ti ve ta a ni. Hemi zan atang hian keini ho lui kal ho kha kan dam lo nasa viau leh nghal a, hmuh thiang lo kan hmuhah kan ngai a, tin, sawi nuam chu ni hauh lo va, hemi tuma kan thianpa pakhat, a hming chu sawi lang lo mai ila, hi a kum leh hemi lui kan kal ni ang chiah chiah ah hian nat lawk awm miah lovin a thi ringawt mai a, kan tuar hle nghe nghe ni. Mi thenkhatin khatih hun laia hmuh thiang loin hmu a, Tu emaw ber chuan in la tuar ngei ang, fiamthu ti tak deuh an sawi te kha ngaihbel a awl duh khawp mai, tiin Pu Sangkunga am veng chuan an ram mi hmuh thu min hrilh. Ramhuaiin an hnuk kual Bai Nunsangi. Hei hi WhatsApp-ah Myanmar lam atanga ka dawn a ni a, kan hriat angin Myanmar an buai zel a, min rawn thawntute khua pawh hi military hnuai awm mek an ni a, ka be pawp thei tawh mai lo lehnghal. An chungah thil tha lo thleng zui ve ta nge pawh hriat a ni ta lo. Eng pawh ni se, an dam an hlim hi ka beisei a ni. Tunah, min rawn thawn ang leh a tawngtu tawngkam ang hian dah chhuak mai ang. Hetiang lampang tawn hriat an rawn tih chhuah ngaihnawm tak tak hi ka lo ngaithla ziah thin a, ngaihthlak loh a ram pawh ka nei tawh meuh lo. A thar lo chhuah hun hi ka nghakhlel ve thei thin lutuk. Hetiang lam PC Hras in a ti chhuak hi a lawmawm ka ti tak zet a ni. Tuna ka rawn sawi ve tur hi chu keima tawn ni lovin ka thianpa thil tawn a ni a. Keini hi Myanmar rama awm kan ni a, a tawngtu pawh hi Myanmar mi leh sa ni ve bawk. Tunah hian kan thianpai kum sawmpakua ni tawh a, a hming chu kan sawi lang lo mai dawn a ni. He thil kan thianpaina tawh hun hi kum sanghnih 21 vel mai kha la ni a, zep nak emaw kan thianpa hian damdawi te pawh ti ve thin a, tlangval kai tir, thisen lum lai ni bawk nen, anni thian ho hian ruihhlo lam chun ti ve thei nual mai. A thui lutuk loh nan a laimuah lut nghal dawn ila. Chutia ruihhlo ti ve ta chuan thil han tawn leh hmuh pawh an nei zauh zauh va. a huho a han tlan lawp lawp chang pawh an nei ta fo mai. Kan khua hi Myanmar thingtlang khaw pakhat lian pangngai tak a ni a, zan lamah hian kan thianpa chuan tibuaitu a nei chho ta fo mai a, mak deuh mai chu a ruih loh zan pawn chutiang chu tawng fo va, ama tawngkam ang hian dah chhuak ta mai ila. Zan khat chu rui lo hai lovin ka mu a, ka mutthilh lai chuan eng thil emaw hian min rawn zap hluau hluau ta mai a, chu chuan min tiharin ka thu chhuak nghal hlawl bawk. Ka thil hmuh zet chuan min van ti phu nasa kher em. Ka khum bulah chuan nula tih hriat tak pathum hin lo ding reng mai nih chu zan danga min tibuai fo thin tute khan nih ka ring nghal zat bawk. Chutah, hlau chung chunga ka han en chiang zet chu le, an hmel chu chhe tak hin ni. Ka rak deuh thawt a, khur nghal zawih zawihin thlan fimin min bual zui nghal bawk a. Ring taka au chhuah ka tum lahin ka hrawkah hian hnawhtu awm tlat tawh a, ka hlau lutuk chu ka dang var vek tawhin ka ring. Chutah le, min rawn hnaih zui sa va, an sam lah chun thlah hnuang bawk a, a sei em em bawk nen min rap tak zet zet a ni. Ka khumah chuan rawn lawnin ka nghawngah te chuan an rawn liak ta duai duai mai nih chu. Ka ṭe chhuak thei tawh lo va, ka che thei tawh hek lo. Ka hlau lutuk chu ka thlan chuan min bual huh zuih tawh tih ka hre thei. Chu bakah khatiang ang em em a rim chhia kha ka pian a hnu lamah ka la tawng ngai lo va, an rim ti nghur leh an tin sei zeta min zut kual mawlh mai kha tawrh hrehawm tak chu ni. Chutah chu mai la duh tawk lovin khum atang chuan min pawt thla lawp a, min hnuk kual leh ta vak vak mai a. Hmel rum tak taka min melh chungin an ang zuau zuau va, an chil thli te lah chu uai ang duah duah bawk nen min pawt sawm vek anga min ei dawn a nih hi tiin ka mang ang ngawih ngawih a, min pawh ka meng ngam tawh lo. Ka theih tawkin ka rilruin ka tawngtai zui char char a ni. Mak deuh chu hetia min hnuh kual lai te hian ka au vak vak si a, ka chhungte khan an hre miah lo a ni ngei ang. Chumi hnu rei lo te ah chuan an bo zui ta diak a, boruak uap churh leh rim chhe zet pawh chu bo nghal vek bawk. Ka chhungte bulah chuan ka thil tawn chu ka sawi thin a, min awihsak duh ngai hauh lo, i mumang mai mai a ni ang min tihsak thin a, ka rilru na ve thin khawp mai. Tichuan hun a liam leh a, hmuh hleih theih si loh hian zanlai velah hian min rawn ṭhawng harh deuh ziah mai a, zan khat chu a hma ang bawk chuan hmuh theihin an rawn inlar leh ta a ni. Khum aṭangin min hnuk thla leh lawp a, chhuat laiah min hnuk kual leh ta chiam mai a, ka hlau lutuk chu au chhuah pawh ka au chhuak thei lo, ka khawng vek a. Reife min hnuh kual hnu chuan ka khum bula dawhkan vel chu ka vai ve ta pawp pawp a, zan dang ang lo takin ka thawmah ka nu rawn harh hlauh mai a. Rang takin ka room ah rawn tlan vat a, current te rawn on in tui te min intir a, ka nu chuan a hma ka lo sawi thin te chu awih ve ta deuh nge ni, min en chik hle a, a hawi kual ruai ruai bawk. Chutianga zan tin deuh thaw min tih buai takah chuan ka taksa a rawn lang ve tan ta a, ka chhungte ngaihṭha lo chuan pastor an ko ta ngawt a, kar khat chhung kan inah a rawn ṭawngṭai ṭhin a, tichuan drugs ti ṭhin te dahna hmunah min khung zui leh ta a, reife home ah te ka awm hnu chuan Pathian zarah ka ṭha ve leh ta a ni, tiin. Kan thianpa hi tunah chuan a tha leh vek tawh a, kum kal ta mai khan Malaysia ah hnathawkin a awm mek a, hetia that hnu pawh hian a thil hmuh leh tawn chu sawi chhuak leh thin a ni, tiin a thianpa thil tawn danglam tak chu min hrilh. Naute nui mak tak chu. He thil hi hlauhawm khuruai chu ni lo mahse mak ve thlawt a ni. Veng leh hming pawh zep awm lovin ka ziak hmiah dawn a, tin he thu hi kum li nga liam ta ah khan chanchinbu pakhatah chuan tihchhuah a lo ni tawh ni awm e, a tawngtu tawngkam ang hian dah chhuak leh mai ila. Kum 2014 January thla tawp lam khan kan awmna Republic atangin ITI venga kan insak tlawh turin kal ka tum a, Chutia ka kal tur chuan chawi dawhkan chung bel tur sunglass in tel chu a tling reng em tih hriat tumin ka tiangin teh ka tum rilru a. Chu sunglass tel thutthleng nghenga ka tum chu ka han hawlhsawn deuh hlek tih chuan a chhung atang hian naute nui ri her her hi rawn chhuak ta mai nih chu patlinga pumpa pawh chu thawm zet chuan min ti tim dui thei nia. Chu sunglass tel chhung chu ka han bih zui thuai a, engmah lah chu ka hmu der si lo. Zawi te te chuan ka her sawn zui zel a, Chutih lai pawh chuan naute chu la nui ri her her nia mawle, mak ve tak chu ni. TV leh thawm dang han chhuah tur on kan nei der bawk si lo va, eng emaw zawng tak chuan a nuam lo viau mai. Minute khat chuang a niang tih chuan a reh zui ve ta a, tichuan varanda kan nu hmun phiat hnenah chuan kha naute nui kha i lo hre ve em? ka ti a, ani chuan Hria e, kha a nui za awm mange ka lo ti asin a ti ve mai a. Koh lutin ka sunglass tel chu phelh tumin kan vuan leh chiah tih chuan naute aw chiah chiah chuan nui ri chu rawn chhuak leh ta a ni. Hmuh tur awm si lo, kan bih dun reng ringawt a, a mak kan ti dun khawp mai. Chu sunglass tel chhung atang ngei chuan a ni si a, kan nu phei chuan, Pa, ka ṭih deuh e a, a ti chhuak ta hial reng a. Nakin deuhah chuan a reh ve leh mai bawk a, chutah eng thil nge ni ngai ang tiin kan bul vela thil awm TV leh computer bawk chu kan han enfiah leh a, off a lo ni vek bawk nen a mak kan ti tak zet. Khawih zui ta lo chuan kan dah ta ngawt a, zanah chuan midang bulah te chuan ka han sawi a, kan nau thenkhat phei chuan an hlau titih ta hial mai reng a, thenkhat chuan A chhungte chu in bih chiang maw? an ti a, kan bih chian thu chuan kan chhang zel bawk a, a hre ve piang mak tih chu ni ta zel a ni. Thenkhat awi lo deuh lah chuan, Hei hi maw? tiin an han lek kang vei thul a, a chang leh a chhung an bih nawn sek bawk a, thil danglam han hmuh tur erawh an nei bik lo. Tichuan, a tukah chuan kan naute ho rawn kal chuan sunglass tel chu an han phelh darh vel a, thil danglam hmuh phei chu kan nei ta chuang lo. He thil hi kan hre chiang viau mai a, tum khat mai pawh ni lo lehnghal, thil mak ve tak chu ni, tiin Pu Si Lalvunga ITI chuan a sawi. Video call ah thenawm pa thla. He thil hi kan thiannu pakhatin a thiannu thil tawn min hrilh chhawn le ni a, a tawngtute hming leh veng hming tak ngial pawh i sawi lan a duh lem lo va, a chhan pawh thenawm khawveng intih mualpho theihna thil a ni ve a, mihring hming lo lang te pawh kan phuah chawp a ni a, a dik tak a rem lo kan tih kha tunah ngaihthlak nawm zawk nan a tawngtu tawngkam ang hian dah lei la. Kum 2021 kum tir lam mai a mi kha a ni a, nula tan tir kum 19 hmang mek ka ni a, kan college ah hian chhe lo tih deuh mai kan nei a, kan thian ho chuan kan star rawn a ni ber mai. Hun a liam ve hlek a, Zuala nen chuan engtin tin emaw kan ni chho ve ta mai bawk a, college a kan inhmuh bakah zan lamah hian in text leh in video call in kan inbe ta fo va, ani hi chhinga venga mi ni. Kan thenawmah hian kan inrawn chuangkai peih zual deuh deuh an awm ve a, a nuamin kan hlim tlang thin khawp mai. Chung zingah chuan Pu Biaka phei chu zing leh tlai zan thleng hian a rawn leng lut ve fo va, pa tawng duh leh fel tak pawh a ni, kei pawh min fiam nasa thin lutuk. Mahse, Pu Biaka chu a cancer tiin hriat hnu chuan a taksa a hniam chak em em a, a ni telin a rawp chak viau. Zema bawk lamah te treatment la thin bawk mahse, that lama pan thei meuh lo va, Hun a liam leh hlek phei chuan a chhungte pawn beidawnga in lamah an enkawl zui ta tawp a. Zan khat chu ka naute pahnih nen in kan nghak a, ka nu leh pa te pawh Pu Biaka tlawh chuan an leng phei a. Zan dar sarih bawr vel chuan ka thian Pazuala chuan video call hian min rawn bia a, kan sitting room atang chuan ka chhang mai a. Eng eng maw sawi chuan kan nui kan nui a, ka sir maiah chuan ka naute pahnih pawn lehkha an zir ve a. Nakin deuhah chuan Zuala chuan, Inleng in nei si, i tawng tha duh lo em mai, a ti a. Tumah inleng kan neih loh hi, ka tih chuan thinrim em em lo chuan a off ta tho va. Kei pawh chuan ka naute pahnih chu lehkha ka zirpui ve leh mai bawk a. Dariat bawr vel chuan ka nute pawh an rawn haw ve ta a. Ka pa chuan, I pu Biaka chu zanin pawh tlin ka ring lo mang e, a ti luam a. Invel tifela ka mut dawn meuh chuan dar sawm a hnai thuak tawh. Ka pa te chun mu tawh a, mahse an la muhil lo. Kawt vela mipui an zik tak nuai nuai ah chuan pa Biaka boral thu kan hre ta nghal a, ka pa pawh phei ve nghal. Ka thian Pazuala chanchin hrilh ve tuma data ka on hnu chuan video call screenshot thlalak pathum ngawt hi min lo thawn chu niin chutah chuan kan thenawm pa Pu Biaka thla chu Kan video call lai ka thutna bul pangpar khawi bulah chuan a lo ding reng mai chu niin ka mur nghal uai uai a. Zuala lah chuan a message ah chuan kha pa kha vei zuk zuk reng a i hnungah khan tih hi rawn thawn tel zui a nih chu. Ka nu bulah chuan ka phei vat a, mak tih hmel fe hian min lo en phawk hra a, Tirawh, phei ve lawk ang, i naute chu lo muhil rawh se, hei, in a lang phe reng tho va, a ti ta hlauh a nih chu, ka va han lawm tak em. Pu Biaka damlai thla chu chhuak ngei a, kei chuan ka hmu lo, ka thianpa chuan kan inkawl lai khan a lo hmu reng chu niin, a lo dinna pangpar khawina bul vel phei chu rei deuh ka ṭih phah. A hnuah college ah ka thianpa hnenah lo lang ve kha kan thenawm pa nih thu leh khami zana thi kha nih thu ka sawi chu a hlau ve khawp mai. Ani pawh khan mihring pangngai chiah ni lova hria in kan inkawl lai khan min lo hrilh duh lo hi lo ni a, mahse hei bak chu thawm emaw a thla han hmuh zui ang chi pawh awm ka hre lova. Hetiang anga thla chhuak an sawi hi tawnhriatah hian ka lo ngaithla ve thin a, ka awih ngai lem lo va, mahse, chiang taka ka tawn ve takah chuan ka awih khawp mai, tiin Remruati chuan an thenawmpa thla chhuak a hmuh thu min hrilh.